Aw, a hmasain zaninah Zoom Online Fellowship a lo tel zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk vek cheu a, hei kan hotuten zaninah hun tha tak mai min pe a, Pathian thu tak, Pathian thu chah puang chhuak thei tura hun tha min an siam sak te ka lawm em em a, a hmasain Pathian leh kan hotute chungah lawmthu kan sawi hmasa duh a. Zaninah hianin ka thinlungah thu tam tak sawi tur a awm a, hei tunlai khawvel kan hria anga Corona virus avangin sawi loh theih loh a nia. TV ah news ah han en ila, YouTube ah te khatiang khan eng nge Facebook lamah te WhatsApp ah te nen Corona hi a lar em em a ni kum lam atang tawhin Mizoram mai ni lo khawvel a bawhbuai a, missionary tam tak te rawngbawltu tam tak Rawngbawltu kher lo pawh ringtu tam tak he natna hi an la suat a, a huatthlal a awm hle a, he natna hi a ngeiawm tak zet a. Setana hianin a hmang nasa em em a, he natna hmang hian mi tam tak an depress a, mi tam tak an mang ang a, an hlau a, a then mahni lo intihlum tawk pawl te, a then chu inchhawng atanga lo zuang tha te, khatiang khan Setana hianin natna hi a hmang nasa lutuk a, mi tam tak chu Pathian lakah a vui nan ten an hmang a, khatiang khanin i. Zaninah pawh hianin rinna chungchang te ka rilruah a lang lian viau a, amaherawh chu rinna chungchang chu a thupuiah ka hmang lo ang a, rinna chungchang te chu kan sawi lang tho turah ngai ila, tho la eng rawh tih thupuiah kan hmang dawn a ni, zaninah tho la eng rawh tih kan hmang dawn a ni. Ringtute hi Pathianin tho a eng turin, eng turin min ko a ni, thim zinga eng turin min ko a ni tih kha kan sawi duh a, kan Bible chang inkhahna turte Kan chhiar ange. Isaia, bung sawmruk chang khat atanga chang hnih chhiar ang aw. Kan thupui tur kha tho la eng rawh tih a ni. Tho la eng rawh, i eng chu a lo thleng a, Lalpa ropuina chu i chungah a lo chhuah tak hi. Ngaiteh thimin leilung hi a khuh dawn si a, thim chhah mupin mite a khuh bawk dawn a ni. Nimahsela Lalpa chu i chungah a lo chhuak ang a, a ropuina chu i chungah a la lang ang, a ti a ni. Heti lai chang hi ka duh em em a, khawvel dinhmun ka thlir hianin a inhmeh hle pawn ka hria, tho la eng rawh. Bible chuan tho la eng rawh, i eng chu a lo chhuah tak hi, Lalpa ropuina chu i chungah a lo chhuak ang a, Ngaiteh thimin lei hi a khuh dawn a, thim chhah takin mite a khuh dawn a. Nimahsela chutah chuan Lalpa ropuina chu i chungah a lo lang ang a ti a ni. Khawvel thil thleng kan thlir chuanin hei bak bak a thim hi a thim entir nan khua hi a rawn thim thut dawn lo a vawi leh khatah thimin min rawn nang thut dawn lo a, zan hetia current awm lo a thim thut ang hi ni dawn lo a. Natna hmang te, sualna hmang te, eng emaw hri hmang te, lirhing leh Indo thuthang hmang ten khawvel a thim mek a ni tunah hian. Khawvel a thim tak zet a, ringtu nun tam tak chu a chawmawlh a, mi tam tak thu tak an pen bosan a, rinna an pen bosan a. Khatiang khan Isua minte fiamthu thawh nan an hmang a, vantirhkohte fiamthu thawh nan an hmang a. Khawvel hi a thim tak zet a ni. Kan ringtu nun hi ka chhut lek thin a, hei Mizorama kan hmuh ve phak chinah pawh kan ram ringtu za za inti ramah pawh hianin kan ram hi aw ngaihtuah chuan a thim tak zet a ni. Mi tam tak, thalai tam tak, nu leh pa tam tak Pathianin a a khai chhuah rual hianin a tam zawk chu thimah an leng mek a ni. Chuta thim ata eng eng mak tak Lal Isua Krista eng kha keimahnia lang chhuak tur hian ringtute hi Rome bungkhat chang ruk kan chhiar chuan Lal Isua Krista kal taka koh vek kan ni tih kha kan sawi hmasa duh a ni. Engah chuan nge kan eng a? Khawi hmunah nge kan eng a? Entir nan hei missionary te kan awm a, evangelist te kan awm a, pastor te kan awm a, moderator te pawh niang, kohhran upa te, tual upa te pawh niang, khatiang khan kohna hrang hrang rawngbawltu hrang hrang an awm a ni. Khatiang hming kan put lo avang khan kan eng thei lo tihna a ni miah lo va, khatiang hming kan put lo avang khan rawng hi kan bawl thei lo a ni miah lo va. Thawnhnih Korin bung nga chang 15 ah chuan ti hian a sawi a. Kan thi aia a lo thih chhan chu an nunga te chu anmahni tan an nun tawh lo va, an thi aia thi a tho leh atana an nun tawh zawkna turin a ni. Mi zawng zawng thi aiin a thih ni. Lal Isua Krista nang leh nangmah leh keimah tana a lo thihna chhan chu ama tana kan nun a, Johana bung 14 chang 12 khan ti hian a sawi a. Kei mi ringtu chu a ti, ka thlan bik te a ti lo va, kei mi ringtu chuan ka thil tiang te pawh i ting a. Ka thil tih ai ropui zawk pawh la ti ve ang, Pa hnenah ka kal tawh dawn avangin a ti. Lal Isua kha Pa hnenah a kal tawh dawn a, vanah, nangmah leh keimah tan Johana bung 14 chang khat chang hnih a sawi a, hmun siamin a kal a. Chutah chuan nangmah leh keimah i khawvel eng nihna min pe a, a aiawh nihna min pe a, an nungah te chu anmahni tana nun tawh lova, an thi aia thi a tho leh atana an nun tawh zawkna tur a ni. Mi zawng zawng thi aiin a thih ni ti Lalpa fakin awm rawh se, tho la eng rawh min ti ni. Pa te hian a sawi a, a va corona vangin an boral a, a va pawi ve ti ringawt aiin kei chu ka lungawi ve thei lo a ti a, a dik chiah a ni. A va pawi ve ti ringawt aiin tawk suh se, ka van khawngaih thak ti ringawt aiin duh tawk lo ang u, ho rinna in i pen chhuak ila, eng chhuak ang u. Lal Isua in i tel loin engkim a ti thei a, i tel loin engmah a ti duh lo a ni. Chuvang chuan nangmah leh keimah lo chu hman tur dang a nei lo. A van pawimawh em dan hi kan thusawi hi tho a eng turin thin a, thim em em a, mi an mang ang a, thenawm khawvel U leh nau, pa leh fa, nu leh fa inhmangaihna a dai tak zet a, mi kan inman tir tawn a, kan insawi chhe tawn a. Thenawm khawveng khatiang khan Kohhran pawl pawh biakinn pakhatah Pathian fak thei loin, inhmukhawm thei si loin, mahni inlumah pawh Pathian fak a rem lo a nia. Mahni inlumah pawh TV laikhawm crusade te kan nei a, kan zai ngam lo a nia maw? Hei bak bak khawvel thim hi A thim tak zet a, chuta eng tur chuan min duh a ni. Eng turin min duh. Engtin nge Lal Isua'n a thu hmangin min hrilh tih kha Bible thu nen Pathian thu ka rawn sawi chho zel dawn a ni. Uluk taka min lo ngaihthlak sak turin leh a tawp thlenga min lo awmpui tlat turin ka sawm duh cheu a ni. Efesi bunga chang 14 ah, Chuvangin nang muhil meng la, a ti nih chu. Nang muhil meng la, mithi zinga ta tho rawh, tichuan Krista chuan a chhun eng ang che. Kan va han muhil nasa tak ka ti, ringtute hi maw? Heti hian a pu chuan a sawi a, Mizoramah chuan ringtu ring lo kan tam a ti, ringtu ring lo. Lal Isua i ring em? Pathian i ring em? Kan tih chuan aw kan ti thei vek a, mahse kan ring ngam lo. Amah kan innghat ngam ngai miah lo a nih chu. Eng emaw hlek a lo thleng a, eng emaw hlek ah corona rawn lar hma pawn UID, Aadhar card, ah ration card te kan lo hlau thul, a buaithlak tak zet. A chang chuan Pathian hi kan chungah hianin a chang hi chuanin eng nge Hahthlak hi min ti ve ngawt hian ka ring thin a maw? A fate hi a nui te a za thin hian ka ring a, a chang leh kan ti tap thin ang a, a chang leh kan ti nui thin ang a, min thlir reng thin si a fate hi maw? Ka ngaihtuah thin a. UYD lo chau tawk pawn sakawlh lo puh zel, Aadhar card te, ration card lo nei ngam lo lah an tam. A, a then chu thingtlang lampangah khawchhak lungpui lian lum hlauin lo pem tawk an awm khatiang khan ring tu ring lo, rinna pian bosan kan tam lutuk a kan ramah hian mi lungngai mi beidawng tam tak te kan kal pah mai mai a, kan thinlung tak tak pawn kan hmangaih lo, ka khawngaih kan ti ringawt a, an tan Eng turin Pathianin nangmah leh keimah hi min duh tak zet zan inah hian min duh tak zet a ni tih ka sawi duh a. Chuvangin nang muhil meng la, mithi zinga ta tho rawh, Krista chuan a chhun eng ang che. Chutichuan mi fing lo te anga awm loin a ti. Mi fing lo te anga awm loin, mi fing te anga awm zawkin inawm danah fimkhur rawh u a ti nih chu. Nang muhil meng la, mithi zinga ta tho rawh, tichuan Krista chuan a chhun eng ang che. Kei chu ka chak lo, kei chu ka sual si, Pathian duh lo zawng ka ti tam tawh si, kei chu ka sual. Pathian hi a rawn bawl turin min duh ve tawh lo ang tih chuan i rilru kha i lo ngaihtuah thin em? Nangmah leh nangmah i inchhut a, i in en let a, thiam i inchantir thei si lo, tling lo angah i ngai a. A then chu kan chak leh lutuk lawi a, a then chu kan fing leh lutuk lawi a. Pathian hi kan chet khalh zung zung a, a then chu kan che ngam lo a, amah kan inhlat ngam ngai lo a. Mihring hi chi nih, chi hnih, ringtu hi a then chu mi chak vak lo te, a then chu chak a inngai te kan awm a ni. Mi fel lutuk a inngai. Khatiang khanin ti ve thei in ngai te, a then chu enge Pathianin min hmang ve duh tawh lo ang ti a khatiang rilru pu te, mahni thiam in chantir thei lo khatiang mi kha kan awm a ni. Nimahsela Bible-ah chuanin Krista chuan a chhun eng ang che a ti. I lo chak leh lutuk thin a, maw? I lo fing leh lutuk thin a. Ti ve thei a maw te kan lo inti tlat thin a tam tak chu. Lal Isua Kristan a chhun eng ang che, aman a thawhpui ang che a ti a. Keimahnian kan lo kal khalh thin a, Isua tih tur te kan lo tih khalh thin a. Eng tur hianin hei entir nan hmanah chuanin meichher nen ten inkhawm an kal thin a, kan pi leh pu te hun lai chuan lalṭin te a awm a, khatiang khan Petromax te biakinah kan khai thin a, current awm lo chuan inverter te a la awm lo a, khatiang khan khatiang khanin chutiang khawn var thi eng tur chuan hriak a pawimawh a, hriak a pawimawh a, khawn var tui a pawimawh bati thi tur pawn hei damdawi burah te bati kan chhit en dawn chuan khawn var tui a pawimawh a, chutiang chiah chuan tho la eng rawh min titu hianin kan mamawh a hria a, chu chu thlarau thianghlim a ni a. Thlarau thianghlim tel lo hian khawvel eng a nih theih miah loh. Hriak tel loin eng a chhit thei lo a, khawn var tui tel loin bati a siam thei lo a, chutiang chiah chuan thlarau thianghlim tel loin eng a nih thei lo a. Kan rawn sawi tum taka chu kan ti ve thei a maw kan ti tam tak chu Isuan ama chakna ringin Zakaria bungli tang rukah chakna ni lovin thil tih theihna ni hek lovin ka thlarau zawkin le thlarau thilim hruaia eng turin min duh a. Mi tam tak chu hei ka ngaihtuah thin a, thenawm khawvengah mi tanpui ngai ngawih ngawih an awm a. Mi pui ngai ngawih ngawih an awm a, bazar a han kal ila enna tur hi tam ve a ni. Ram thimah phei chuan enna tur a tam lutuk a en sen a ni lo. Vai an tam lutuk a hmangaih sen pawh a ni lo. Nimahsela ram thimah rawngbawlin kan chhuak thei kher lo ang. Nimahsela Mizoramah hian enna tur a tam lutuk a ni. Mizoramah hian maw? Khawiah nge engtin nge kan en ang kan tih chuan Mathaia Mathaia bung 25 chang 34 tang kan chhiar ang aw. Mathaia bung 25 chang 34 tangin kan chhiar ang. Chumi hunah chuan Lalber chuan a ding lama mite hnenah, Ka pa voh bik teh u, lo kal ula, khawvel siam tan tir ata in tana Lalram buatsaih chu luah rawh u, ka ril aṭamin nangnin ei tur min pe a, a ti. Ka ril aṭamin nangnin ei tur min pe a, ka tui halin in tur mi pe a, mikhual ka niin min thleng a, saruaka ka awmin puan min sintir a, ka tui halin in tur mi pe a, mikhual ka niin mi thleng a. Mi dikte chuan Lalpa, Lalpa engtikin nge rilṭamin kan hmuh che a, ei tur kan pek che, tui halin kan hmuh che a, in tur kan pek che. Engtik laiin nge mikhuala kan hmuh che a, kan thlen che, saruaka kan hmuh che a, puan kan chintir che. Engtik laiin nge dam lovin emaw, tan inah emaw kan hmuh che a, kan rawn tlawh che tiin an la chhang ang a ti. Hei rorelna nia ringtutena Lali Suama kan sawi tur a ni. Judgement Day ah maw rorelna nia Lali Sua chuan rilṭama kawmin ei tur min pe a, saruaka kawmin min kan a a ti. Ka dam lovin min kan a, tanina ka awmin min tlawh a, saruaka ka awmin puan min pe a a ti nih chu. Chuan chung mi fel rual min lo hrethiam lawk ula, chung mi fel rual rorelna nia Isuana chutianga a tih te chuanin engtik lai nge Lalpa saruaka i awmin puan kan sintir che a, engtik lai nge tanina i awmin kan rawn tlawh che a, Rilṭama i awmin ei tur kan pek che, engtik lai nge kan pek che tiin mi felte khan Isua kha Isua bulah khan an la chhang dawn a ni. Chutiang chuan Isua chuan tihian a sawi a, Ti tak zetin ka hrilh a che u, heng ka unau te ber te zinga mi pakhat chunga an tih chu ka chunga ti an ni asin tiin a la chhang a. Lalpa fakin awm rawh se. Enna tur a van tam tak em? Thla khat chuang total lockdown Mizoramah kan kalpui tawh. Enna tur a tam lutuk. Nitin inhlawh fa chawp a, kawl a ni chhuak chhiar a, thlan tla zawih zawih a inhlawh chawp a, chhungkaw chawm an tam. Inhlawh thei lo tam tak an awm. A then chu thir chhe zawnga fanau, nupui, pasal, pasal fanau sawm te thir chhe zawnga khatiang anga Mizorama ei zawng an tam asin tak takin maw ka hmu teuh a ni. A then chu riahna tur nei lo te, a then chu in luam an pawh pe thei tawh lo te, khatiang khan mi tam tak kan ramain kan awm ka ring tunah hian enna tur a tam a ni. Buhfai thlachham. Chhuanchham mi tam tak kan awm ka ring. Kawngsira kut dawh te an ngaihtuah teh u. Kut dawh te kha han mitthla ula, mitdela mitdel chung chunga khawlai Pathian fak a zai thin. Mitdel kan awm tawh lo Jerusalem-ah tia thiam taka Pathian fak a chawi mawi a, khawlai kut dawh thin te khan kut an dawh thei tawh si lo. Engtin nge ei an zawn ang le? I ngaihtuah ve thin em aw? Ka ngaihtuah thin a maw? Hmanni chu tawngtaina tlangah kan kal a, lockdown hma khan tawngtaina tlangah in ka kal a, mitdel pathum hi an lo tawngtai ve male, a mak ka ti lutuk a maw? Mitdel pathum, pakhat chu sawtah a canteen kualah sawn sawn a zai thin a, amah chu Pu Elvin-a a nia, a hming kan sawi rik tel kher ang e. Pakhat chu Daniel-a a nia, pakhat chu Mawia a ni a, mi pathum an nia, tawngtaina tlangah An lo inkawntia taxi kha Pathian au turin, Pathian nena leng dun turin an rawn kal a, ka khawngaih tak zet a. Chu mitdel pakhat Daniel-a chuan inti hian ka bulah a sawi a, Mapui, rawngbâwl ve hi ka duh a, Pathian rawngbâwl ve hi ka duh tak zet a, nimahsela ka tan a harsa si a. Synod-ah hianin Masi Sangati-ah missionary turin ka dil ti nih chu. Ka mittui a tla zawih zawih mak ka ti lutuk a maw? Mitdel chung khan missionary turin Masi Sangati-ah Synod-ah dil a nih chu mawle. Khaw hmu thei lo pawn Krista tana en an chak a nia maw? Ka rawn sawi tum taka chu. Khang mite khan, kal thei lo te khan, khawlai kut dawh thin te khan, Pathian fak zai khaw mu thei lo kut dawh thin te khan engtin nge ei an zawn ve ang le? Ka ngaihtuah ta nih chu. An bula ta eng turin Pathianin min duh a ni. An tana eng chhuak turin an tan i eng ve thei a ni. Ka ril aṭamin nangnin ei tur min pe a, saruak a kawmin sin tur min pe a, tanna kawmin min rawn tlawh a. Lalpa engtin nge tanin ei awm laiin kan rawn tlawh che? I rilṭam lai entik lai nge ei tur kan pek che? Saruak a rawmin entin nge puan sin tur kan pek che? Engtik lai nge chutiang chuan i awm a kan rawn kan che? Tiin min la chhang ang a ti. Nimahsela Isua chuan ti hian a sawi a, Lal ber chuan an hnenah, Ti tak zetin ka hrilh a che u, heng ka unaute berte zinga in tih hi ka chunga ti in ni e, a ti. Lalpa fakin awm rawh se. Mi lungngai mi beidawng ka ngaihtuah thin a maw? Kan sawi belh leh lawk. Nikum hmasa 19, 1908 lai te khan Vanapa Hall kawt lai velah te, sawmi canteen kual treasury velah sawn zanah street preaching kan nei thin a, kan rawngbawlpui te nen. A then chu pa til te, a then chu mawng ka hur te pawh ania, a then chu KAS te, khatiang khan tawng mawi lo ni lo sela. Mi tam tak riahna tur nei lo an van tam tak. Zing dar hnih thleng thleng te khawlaiah street preaching kan nei thin a, a then chu natna khirh tak tak vei HIV positive, khawvel doctor tena a dam thei tawh lo ang tih natna khirh tak tak vei te an tam a ni. Chuan kan thianho chuan Vanapa Hall kawtah hian thu kan sawi ta a, tah chuan kan thiante chuan Lo kal apiang i bia ila, i kawm hrang ang u, counselong, counselling ang u, Pathian thu hrilh ang u tiin kan hmelhriat pawh ni lem lo, zan rei tak tak a khatianga khawlai lo kal te kha kan au hrang thin a, kan kawm thin a ni. Chutah chuan hmeichhe pakhat nu lian deuh mai hi a hming chu ka sawi lo ang a, a hming pawh ka la hria a. Nu lian deuh mai hi a lo kal phei ka hmu a, a hmel ka hmu thei lo. Hla tak atangin ka lo en a, ka zawn a lo kal vel e ka lo au ding ang a, ka kawm ngei ngei ang ka ti a, chuan a lo kal phei a ni. Ka zawn a lo thlen chiah chuan ka lo ka lo au a, thiannu khawngaih takin ka lo tawngtai sak thei che engem tiin ka hrilh a, aw tawngtai chu ka duh a, nimahsela a eng laiah lo, a thim laiah min tawngtai sak rawh ka zak a ti a, chuan motor hnungah hian a thim laia Vanapa Hall gate bulah chiah sawn Bolero hnungah hian kan kal phei dun a, chuan tawngtai tur chuan kan inbuatsaih ta a, thiannu ka tawngtai sak hma che in thu hrilh duh min nei em tiin ka zawt a. Chuan chu hmeichhia chuanin aw nei e tia thu pawh a sawi thei lo, thu pawh min hrilh thei lo, a tap nghal char char a. A mittui a tla zawih zawih a, thu pawh a sawi thei lo. A lung chhe lutuk a maw? Khatiang ang mi, amah hmangaihtu, amah khatiang anga kawmtu rei tak a lo nei tawh lo va, amah hmangaihtu kha rei tak a lo tawng tawh lo va, tawngtai saktu mai chu ni lo. Hmangaih taka amah khatiang anga Hallelujah Lalpa fakin awm rawh se. Khatiang anga maw hmangaihtu kha rei tak a lo tawng tawh ngai lo va. A nu leh pa an inthen a, ti hian a sawi a ni chu ka khawngaih lutuk a. A nu leh pa an inthen a, amah chuan HIV positive a vai a. Natna khirh tak mai. A nu leh pa ten an duh lova an hnawt chhuak a nih chu mawle. Khawlaiah rihna tur nei lovin a vak rawlai thin a. Natna khirh tak ka vei a rihna tur pawh ka nei lo a. Khawlaiah te lehkha khawng sin mai mai ten ka riak thin a ti. Ka khawngaih lutuk a maw? Kan tap dun a kan pahnih chuan a lu chungah kut ka nghat a, ka tawngtai tak a, ka number te ka pe a, ka hnuk hi a ti ul tak zet a. Chutiang chu kan ram dinhmun a ni. Chung mite tana eng chhuak tur chuan Pathianin min ko a ni. Rom bung khat chang ru kha lo chhiar rawh. Eng emaw taka kohna beisei chhuh, eng emaw taka eng chuai, eng emaw mur chuai lampang beisei lo la, eng emaw taka i thinlungah chutah chuan kal rawh a tih kher che beisei suh. Eng chhuah hun a ni tun hi. Rom bung khat chang ru kha lo chhiar la. Isua Krista kal tlanga nang leh kei koh kan ni. Thimata eng tura koh kan ni. Mathai bunga chang 14 ah khan khawvel eng in ni em in ti. Lalpa fakin awm rawh se. Khawvel eng kan ni. A hran pa a min ko ve lo, min thlang ve lo tih avanga midangte tana eng chhuak lo tur kan ni lo. Engemaw rawngbawltu ber lu chunga kut min ngha, i calling ah i awm min ti ve lo avanga i calling ah i awm lo, i calling i hre lo min ti min ti ve avanga min tih avanga khatiang anga Lo innghat tur kan ni lo a, mi tam tak chu rawngbawltute kan pan a, khawngaih takin min lo tawngtai sak teh, ka calling ah ka awm em, Pathian kohna ka awm lo tlatin ka hria kan tia, rawngbawltute in tawngtai sak kher te kan phut a, kan thiante an an tawngtai a lu chungah kut an nghat a, kan thiante an puan sak angin min puan sak ve lo ten Pathian lakah kan vui a, min ko ve lo a nih hi. Kha leh chen kha ka zui tawh a kan tia kan phun a, kan vui a Pathian lakah chutiang tur chu ni lo. Eng emaw taka kohna beisei suh. Lal Isua Krista a lo thihna chhan chu, i tan leh ka tan a lo thihna chhan chu, ama tana kan nun ve theih nan, a aiawha kan en ve theih nan, i tan leh ka tan Hallelujah Kraws lerah a thi a nih chu. Lalpa fakin awm rawh se. A van pawimawh em? A van pawimawh tak em? I eng chhuak ve thei. Tunah khan i awm hnamunah khan i eng chhuak ve thei. Rawngbawltu pakhat chuan ti hian a sawi a, ka duh lutuk. Tui chhun chhuah tui khai chhuak tur hian mihring ringawt hian tui a khai chhuak thei lo va, hrui zen leh bucket a ngai a ti. Mihring hian hrui zen ringawtin tui chhun chhuah tui a kai chhuak thei lo va, bucket a mamawh. Mihring in a mamawh chu hrui zen leh bucket. Chumi pathum tangkhawt tang tangkawp chuanin Tui chhunchhuah thuk taka tui chu a la chhuak thei a. Chutiang chiah chuan mihring hian in amah chauhin rawng a bawl thei lo va, thlarau thianghlim a mamawh. Chutah chuan a tawk ringawt lo a sum leh pai te mamawh. Sum leh pai chuan a tawk ringawt lo a tawngtai puitu te mamawh. Ka engemaw kawng zawng talin Lal Isua Krista aiawh e khawvelah i eng ve thei a ni. I eng ve thei chiang a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Kan chhiar leh lawk ang e aw. Mathaia bung 25 tho chang 41 ah. Chumi zawhah chuan a vei lama mite hnenah pawh chuan, An chhe dawng tu, an chhe dawng teh u, kum khaw mai Diabola leh a tirhkohte tana an buatsaihah chuan mi kal bosan rawh u. Ka ril a ṭamin nangnin ei tur min pe lo va ti. Ka ril a ṭamin nangnin ei tur min pe lo. Ka tui halin in tur min pe lo va, mikhual ka niin min thleng duh lo va, saruak ka ni pawhin puan min sintir duh lo va, ka dam lo lai te, tanin a ka awm lai ten mi kan duh lo va. Chumi hunah chuan anni pawhin, Lalpa engtik laiin nge rilṭamin emaw, tui halin emaw, mikhualin emaw, saruakin emaw, dam lovin emaw, tanin ah emaw kan hmuh che a, Rawng kan bawl sak lo che tiin an la chhang a. Nimahsela, an ani chuan an hnenah, Ti tak zetin ka hrilh a che u. Heng mite ber zinga mi pakhat chunga ti lo chu ka chunga ti lo in ni a ti. Heng mite ber zinga ka chunga ti lo chu an chunga ti lo chu ka chunga ti lo in ni a ti. Tanpui ngai tanpui tur i hmu reng a. Kawng sirah mi lungngai tawngtaipui tur i hmu reng a, mi tui hal em em chhan chhuanga i hmu reng a, mi beidawng em em nun khual tak Isua mamawh pui ngai em em pui ngai em em a awm i hmu reng a, i pui duh lo va. Rilṭam chhuan chham mi beihvai inthenawm khawvengah inluahman tur pek tur pawh nei lo misual heti hian a sawi a ni. Engtin nge tih heti hian a sawi. Mathaia, Mathai ziakah khan ti hian min hrilh a, Mathai ziakah khan maw ti hian min hrilh a ni. Nangmahni hmangaihtute chauh in hmangaih hian enge hlawkna in nei a ti. Keini chu min hmangaihtute chauh, kan tana tha te chauh chungah kan tha a, kan tana tha ve lo te chu kan an chunga that kan chhuah duh lo a, min sawiseltute, min reltute, khatiang khan min hmangaih ve lo tute, khatiang khanin min duhsak lo tute chu duhsak lo ve zel kan tum a, min hmangaih lo tute chu kan hmangaih thei tlat lo thin a. Nimahsela Bible-ah chuan nangmahni hmangaihtute chauh in hmangaih hian enge hlawkna in neih Misual te pawhin chutiang chiah chuan an ti thin a ti. Chutiang chu kan tam kan ramah hian sawi tawh ang khan i thenawm khawvengah i hmuh phak maiah pawh tanpui ngai an tam lutuk. Chung mite tan chuan eng rawh. Rorelna nia Lali chuan rilṭama ka awmin chaw min pe lova, saruaka ka awmin sin tur min pe lova, tlathama ka awmin ei tur min pe lova, Tui hal a kawmin in tur min pe lo. Lalpa, engtik lai nge rilṭamin kan hmuh che? Engtik lai nge tlachhamin kan hmuh che? Engtik lai nge tui halin kan hmuh che? Engtik lai nge chaninah kan hmuh che tiin min la chhang ang a ti. Lal Isua'n engtin nge a sawi? Heng mite ber chunga, heng mite ber mi pakhat chunga ti lo chu ka chunga ti lo in ni a ti. Lei chi in ni e. Lei hi a dak tawh chuan eng atan mah a tlak tlai lo. Mihring te rah sual mai mai atan lo chuan eng atan mah a tlak tlai lo a ti. Chi chu kan hria. A dak tawh chuan eng atan mah a tlak tlai lo. Eng atan mah kan hmang lo kan peih a, a ral mai thin. Tui hu a chang thin. Chutiang chiah chuan i vang lai hian, i hrisel lai hian, Lal Isua Kristan chance a pek lai te hian, hun tha a pek lai te tho la eng rawh. Tho la eng rawh. I thih tawh hnuah i tangkai lo. I thih tawh hnuah midang tan i tangkai lo. Thih hnuah in fak vak vak te a tangkai lo. Chuvang chuan i vang lai, i that vang lai tak hian midang tan eng rawh. Lalpa fakin awm rawh se. Tunah hian a thim si, sorkarin an lockdown si a, total lockdown an puang si a, corona a hlauhawm si a, corona ka hlau si a, engtin nge midang tan ka eng thei ang i ti ni maithei. Nimahsela a theih chiang a ni. A va han theih chiang em. Tihian kan tawngtai a, tawngtai rawh Pathian hmaah. Lalpa, corona virus kai mi tam tak an awm si a, He corona virus hmang hian Satanan rawngbawltu tam tak nunna an taksa a ti hlum a, thlanmualah an liam a, ringtu tam tak Satanan a ti buai a, a ti mang ang a, depression hmang ten a bei a, panic attack hmang ten a bei a, mi piangthar lo tam tak Satanan an taksa a ti hlum sak a. He corona virus hi ka pa, aw Lalpa, Satanan hmang nasa lutuk. An tan eng kan duh tiin Pathian inah kan tawngtai a, chutiang chuan tawngtai rawh. Thim ata eng turin Pathian in a ti che. Kan tawngtai a Lalpa, BSUP ah te, ZMC ah te, Covid Care Center hrang hrang ah te i chanchin tha puan kan duh. Mi tam tak an mangang a ni, i mite kan mangang a ni tiin kan tawngtai a. Pathian in kawng mi hawn sak a. Hmanni ah Covid Care Center Chite vengah zan nga chhung rawngbawlna kan nei a, Lalpa fakin awm rawh se. Kan a zan hmasa berah chuan he Covid natna hrik hi mi tam takin kan thin hrik a, pha rang maiin kan rap a. Ka ngaihtuah thin, Pathian hi a mittui a van tla nasa dawn tak em aw ka ti. Heti em em in ngatinge he hri kan hlauh le? Ringtu in ti ve si ngatinge he corona virus ve mai mai, he natna hrik pakhat ve mai mang hian ngatinge ringtu hi i khurh le ka ti, ngatinge i zam le ka ti, zaninah hian ka challenge duh che. A zan khatna chuan maw kan zuk ala rawngbawlin kan kal a, kan hlau ang tiin hlau a, min lo hnaih ngam lo va, pawnah pawh an lo thu chhuak tha ngam lo va. Nimahsela kan ding chiah, kan hlau lo che u. Lal Isua kan him a ni, Kolosa bung thum chang thumah, In thi tawh a, in nunna chu Pathianah, Krista hnenah thuh rukin a awm tiin min hrilh a, kan hlau miah lo che u nia, thlamuang takin awm rawh u. In tan a eng turin Pathianin min ko a, heti lai hmunah kan lo kal a ni kan ti a, thu kan sawi a. A tuk zan atang phei chuan min lo hnaih tawh lutuk a, mask vuah lo ten Pathian thu kan sawi tawh mawle. Lalpa fakin awm rawh se. Lalpa fakin awm rawh se. Hallelujah Lalpa fakin awm rawh se. Mi pasarih Lalpan a ti dam a. Chutilai Covid Care Center atang chuan an chhuak a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Lalpa fakin awm rawh se. Tho la eng rawh. Thimin thim chhah takin mite khuh dawn a, nimahsela Lalpa ropuina chu i chungah lo chhuak ang a ti alawm. A thim lai taka eng turin nang leh kei Lal Isua Krista kal tangin Pathianin min ko a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Zanina kan thusawi hi van pawimawh tak e. A pawimawh tak zet zet a ni. Zaninah hian a lo tel ve em aw ka hre lo a, Pathian ropui nan chauh ni sela. Hmeichhe pakhatin min lo bia a phone ah hian WhatsApp ah min lo bia a. Mapui, number four addict ka ni a, ka nun hi a beidawng lutuk a, ka nun hi a tui hal lutuk a, hremhmun tlak tluk zetin number four hnei hi ka hlau a ti. Hremhmun tlak tluk zetin number four suffer hi ka hlau. Engtin nge niang khawngaih takin min pui rawh ti a, phone atangin kan in counselling ta a. Chawp leh tinin Lalpan a ti dam a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Lalpa fakin awm rawh se. Phone atanga Pathian thu min hrilh lai khan Isua ke bula awm ang maiin ka inhria a. Kum tam tak khawvel mawina te, Pathian thil siam ropui zia te ka lo hmu tawh ngai lo. Tunah chuan ka hre ta. I zui thin leh a rawng i bawlsak Pathian hi a awm tih ka hria ti. Lalpa fakin awm rawh se. Chawp leh tinin Lalpan a ti dam a ni. Tho la eng rawh. I fel phawt nghak suh. I that phawt nghak suh. Pathianin i mitling te ko lo a maw? A ko a te a ti tling thin. Lalpa fakin awm rawh se. Thim ata eng turin a duh che. A van pawimawh em? Zaina kan thusawi hi a pawimawh ka ti tak zet zet a ni. Pathian thu chhiar ang. Mathaia bunga chang 44, Kei erawh chuan ka hrilh a che u, in hmelma te hmangaih ula, mihring lampang atang chuan a harsa mai thei. Nimahsela chanchin tha chuan in hmelma te hmangaih rawh u. Lal Isua nen theih lo a awm lo. In hmelma te hmangaih rawh u, an chhe lawhtu cheu chu malsawm ula, nangmahni hawtu cheu chu an chungah that chhuah ula, a diriamtu cheu leh a tilu dahtu cheu chu tawngtai sak rawh u. Chu chu in pa vana mi duh zawng a ni ti Lalpa fakin awm rawh se, nangmahni hawtu cheu chu tawngtai sak rawh u. I hmelma te hmangaih rawh. Lalpa fakin awm rawh se. Engtin maw kan hmelma te kan hmangaih ang? I nei ang, ka nei ang, hei Isua Krista kan nei ang hi nei ve se tih thinlung i put nat tak kha nangmah i inhmangaih ang ni veng te hmangaih rawh. A hranpa mi va ngai va hmangaih fak hi theih loh. I nei ang, i chan ang, Lal Isua, Pathian kaltlanga Isua Krista nun, nun tam tak i nei ang kha miten nei ve se tihna thinlung i put, khatiang rilru i put taka kha nangmah i inhmangaih angin midang hmangaih rawh tih hemi chanchin tha hi ni. Khatiang rilru i putna kha a van pawimawh em? Hei kan ram chu rawngbawltute midang thlanglai hmu thei miah lo, eng thei miah lo, Midang Pathian ina a hman hmu thei miah lo te, kan ramain kan tam lutuk, Kohhran pawl hrang hrang pawh ngatinge kan en theih miah loh, ngatinge Kohhran pawl hrang hrangin kan inchhinchik a, mahni thurin kan chawi vawng a, mahni dawk thin. Kan Kohhran pawl tih dan a nih loh chuan Kohhran pawl danga rawngbawltu kan ngei thei lo a, kan ministry tih dan a nih loh chuan ministry tih dan tih ministry dang tih dan kan ngei thei lo a, chutiang rilru chu kan pu tlat thin a. Kan eng thei lo alawm. Kan eng tak tak thei lo. Nimahsela Bible chuanin tho la eng rawh min ti a ni. Zaninah hian tho la eng rawh. Kei erawh chuan ka hrilh a che u, i hmelma te hmangaih la, an chhe lawhtu cheu chu malsawm ula, nangmahni hawtu cheu chungah chuan that chhuah rawh u. Kan sawi lawk Pathian ropuina Tunlaia mahni dai lo ram an sawi hrin an tia, kei chu ka dai ngei ka sawi dawn a ni. Ka dai ram ngei ka lo sawi dawn a ni Pathian ropui nan. 2018 kum khan thil nasa tak ka ti sual a, chuan mi pakhat hianin ka chanchin hi a chhe zawngin mi bulah min sawi sak vak vak a, ka zak tak zet a, engtin nge rawng ka bawl ve ngam tawh ang le Lalpa? Mizoramah hmelhriat ka lo ngah ve tawh si a, engtin nge rawng ka bawl ve ngam ang tiin Pathian hnenah ka tawngtai a, ka thinlungah chuan Tuna Bible chang ka rawn sawi zawh chiah kha kei erawh chuan ka hrilh a che u, in hmelma te hmangaih rawh u, an chhe lawh tu cheu chu malsawm ula, a har khawp mai. Ka chanchin a chhe lai hlir ka rawngbawlpui te bulah a sawi a, ka chanchin tha lai a sawi duh miah lo a, a chhe zawng hlirin midang bulah min hek a min sawisel a, ka tan khawvel hi a thim tak zet a, kan chhungkua ka en a, kan rethei bawk si. Kei lah rinna kawngah ka la chak bawk si lo. A chhe zawng ringawtin midang bulah min sawi a, khawvel eng hi ka hmu ve ngam lo, ka zak tak zet a maw, ka zak ngawih ngawih a. Mahse Isua chuan i hmelma hmangaih rawh. An chhe lo tute chu tawngtai sak rawh. Nitin zantin atan ka tawngtai sak a, Lalpa fakin awm rawh se. Vawiin nia chuan inngaih takin, inhmangaih takin kan leng dun leh thei tawh a ni. Lalpa fakin awm rawh se. A van pawimawh em zainah hian. A van pawimawh tak e. A pawimawh kha ti tak zet zet a ni. Keini chu rawngbawltu inti ve si. Midang kan rel kan rel a. Mi tlin lohna lai, mi that lohna lai, khawvel eng kan nih chuan Ngatinge mi kan rel kan reng? Ngatinge rawngbawlpui te kan sawisel thin? An ti dik aiin an ti dik loh kan ti tih tui zawk a nia khatiang khan. Chuvang chuan mi harsa, mi nun chau beidawng, Isua nei lo tute leh Isua nei tawhtu tlu chhe tawh te tana eng chhuak turin midang rel tur leh midang sawi chhe tur leh midang rem tur ringawtin Pathianin hriak a ti lo che a, Pathianin a thlang lo che. Thim ata eng turin a thlang che. Lalpa fakin awm rawh se. Sawisel suh u, sawisel a inawm loh nan a tih kha. A van pawimawh em? Khawvel eng i nih kha. Khawvel eng i nih kha. Kan hriat reng a pawimawh zainah hian. A van pawimawh em zaina kan thusawi hi. Kan chhiar leh ngaw Bible chang. Thawnkhat Korin bungkua chang 14 ah chutiang takin Lalpa chuan chanchin tha hriltute chu chanchin tha chu a nei hmuh nan a ruat a ni. Chanchin tha hi i ka chauhin ka chauh a puan i puan kher lo pawn sum leh pai hmang te tawngtaina hmang ten i hril ve thei a ni tih ka sawi duh. I sum leh hmai pai hmang ten chanchin tha i hril thei. Ui suh, i sum leh pai, Pathian malsawmna i dawn te kha ui miah suh. Rawngbawltu, missionary, ram pawna feh chhuak te tan ten luang chhuak rawh i sum leh pai te kha. Khawvel eng i nihna kha ke in rinna nei pen chhuah pui thei lo a ni mai thei. I sum leh pai hmang ten i pen chhuak thei. Tawngtaina hmang ten khawvel eng i ni thei. Hallelujah ui suh. Bible chuanin chanchin tha chu engtin maw tih a hriltute tan chanchin tha chu a nei hmuh nan Pathianin a ruat a ni. Pathian malsawmna i dawn sum leh pai te, i tawngtaina te kha rawngbawltuten an mamawh. Ram pawna missionary ten an mamawh. Mi rethei ten an mamawh. Chhuan chham ten an mamawh. Luang chhuak rawh. I van buai thlak. Aw min lo hrethiam lawk ula, ka vawi khat vuahna ania hei hi ka la vuah thiam chiah lo a, a fiah deuh zawk an tih vangin kan hmang deuh a ni a, zaninah min lo hrethiam lawk turin kan sawm duh cheu a ni. Philippi bungkhat chang 12 ah khan, Unaute u, keimah chunga thil lo thleng kha chanchin tha tihdarhna remchang a lo ni hlauh zawk si a ti a, Paula chuanin Rom khawlung Lehkha chanchin he corona virus he thim khawvela thim lo thleng hi ho ringtute tan ringtute chuan in en chhuah nan hmang ang u i en chhuak sup sup ang u en chhuahna tur a tam lutuk a ni a van pawimawh em tiraw zaina kan thusawi hi A pawimawh ka ti kei chu tho leh eng rawh tih hi maw? Khawiah nge kan en chuan ang? Khawiah nge kan en chuan ang? Thimah lo khawiah nge kan en ang? Engah chuan eng a pawimawh lo. Eng vek hian eng a mamawh lo a, thimin a ni eng mamawh ni. Lalpa fakin awm rawh se. Heti hian a sawi a ni. Mat Mathaia Hebrai bung bungruk chang sawmah chuan Pathian chu in hnathawh leh a hming avanga hmangaihna in thawhrimna te, mi thianghlim te rawng in lo bawlna leh in bawl zel te hi theihnghilh khawpa mi fel lo a ni lo ve. Thim a ta eng rawh Pathian e thawhpui ang che. I thil tih te hria. I thil tih te theihnghilh khawpa mi fel lo a ni lo. Midang tan eng chhuak rawh. I sumin Lalpa rawn bawl rawh. Tawngtaiin Lalpa rawn bawl rawh. Lalpan a hria che. Chuta eng chhuak tur chuan Lalpan a duh che a, a thlang che. Sawi tawng khan mite hnenah chanchin tha i aw kai ni va buang chhuak thei lo a ni maithei. Nimahsela, sum leh pai hmang te, tawngtai hmang ten khatiang khanin i eng thei, midang tan i eng chhuak thei a ni. Chuvang chuan Pathian chuanin mi thianghlimte leh mi felte tana amah rawngbawltute chu an thawhrimna te, chutianga an insensawngna zawng zawng chu theihnghilh khawpa mi fel lo a ni lo e. Lalpan a rul let ang che, tho la eng rawh. Lalpa fakin awm rawh se. A van pawimawh em zan e kan thusawi hi. Chuvang chuanin heti hian a sawi a ni, Luka bungli chang 18 ah khan, Riangvai te hnena chanchin hril tur te, Lalpa lungawi kum puang tur te, sal tang te chhuah zalen tur te, thinlunga hliam tuam dam tur te, Lalpa lungawi kum puang tur tein Lalpa chuan hriak min thih a ni, Lalpa chuan min thlang a ni ti. Chuvang chuan nang leh kei hi Lal Isua Kristan Kraws-ah kan tan a man a pe tawh. Kraws-ah kan tan Isua Kristan a man a pe tawh a, thim ata eng turin min duh a ni. Ka unau duh tak te u, zanin aiin ka sawm duh che u. A tawpna nei ka sawi leh duh. Khawlaiah Sangni sawm pakuk kuma street preaching kan neih lai hian kan tawngtai a, chuan kan tawngtai ruala kan thian ho hi mi pakhat hi ka bulah lo kal a, chuan ka bulah chuan harsatna a rawn sawi a ni. Tun hma chuanin rawngbawltu ka ni thin a, nimahsela vawiin nia chuanin number four te ka ti thin a, ruihhloin min tibuai a, ka mangang em em a, min puitu ka ngai a ni tiin ka bulah a lo kal a, kan in counselling a, chutah chuan a lu chungah kut khat a tawngtai ka tum a, a lu chungah kut khat a tawngtai kan tum chiah kha a kaw chhungah ramhmuai lo awm a, a kaw chhungah chuan amah pawn a pai tiin hre lo. A lu chu a kut nghet a tawngtai kan tum chiah kha a awm dan a buai nghal vek a, min hlau a, khawlaiah a au vak vak a, security te leh duty te khanin kan insual a mawn tia mi tam tak an lo tlan khawm a, an hmuh lai ngeiin chu pa kaw chhunga ramhmuai awm chu Isua hminga hnawh chhuah a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Kan rawn sawi tum tak a chu maw? I rin ai hian Mizoram hi a thim ang. Enna tur a tam lutuk. Khawlaiah hmeichhe pakhat chu duty pakhat hianin a mawngah a hlap a maw? Ka khawngaih asin. Nula a nia. Duty pakhat hianin a mawngah a hlap a, ka hmu chiang khawp mai kha chu. Haw rawh a ti a. Chuan chu nula chuanin duty bulah chuan ka pu, hawna tur ka nei lo a ti a. A mawngah a hlap leh a, haw rawh ka ti alawm. Chu nula chuan ka pu, hawna tur ka nei lo. Haw rawh ka tih chu tiin a ti lui tlat a. Hawna tur nei lo tam tak te ka haw ngainawm tak ang le tunah hian. Sai puan sina lehkha khawng mai mai sina khawlai riak te kha khawiah ngainawm tak ang le ka ngaihtuah a maw? Lal Isua chuan Timothea lehkha thawnah chuan mi zawng zawng chhandam a awm ah leh thutak hria ka duh a ni ti Lalpa fakin awm rawh se. Isua hian maw mi zawng zawng chhandam a awm ah leh thutak hria duh Chhandam fa i nih avanga lungawi ringawt lo la, duh tawk ringawt suh, midang tan eng chhuak turin min duh a van pawimawh em? Zaninah Zoom kaltlanga thusawina kan neih dawn avang hian khutilai Covid Care Centre a kan rawngbawlna pawh kan lo kal theih tawh lo ang kan ti ni zanah zanin hi a tawpna a ni tawng kan tia, nimahsela an kham lo a, an lawm em em a, a lehpekah pawh lo kal rawh u, in duh hun hunah lo kal rawh u a ti a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Pathian in a tawngtai i dil phawt chuan maw? Lalpa hian i rin phawt chuan rawngbawlna tur kawng hi maw kaw hmuh zel che duh? Thu ringawt turin a chhan dam lo che. Thut hmuna eng ringawt turin Pathian in min ko lo, min thlang lo. Enna tur a van tam tak em? Sorkar dan zawng zawng te pawh kan zawm theih loh hun te pawh la thleng ang. Chutah chuan huaisen taka chanchin hrai kan hrilh zel a ngai a ni. A van pawimawh em tiraw? Tirhkoh te hun lai phei kha chuan an in leh lo zawng zawng te an hralh a. Petera te hnenah, tirhkoh te hnenah an in leh lo hralhna sum leh pai te an theh lut vek a. In pakhatah an inpawl khawm a, ei tur te an insem a, lungrual takin Pathian an fak thin. Khang hun lai khan khawvel a thim lutuk. Chutiang deuh chiah chuan tunah khawvelin thim kan hmachhawn mek a. Ringtute chu maw inhmangaih tawn tur kan ni? Kan ngaih inṭawm tur kan ni? Heti hian Bible chuan a sawi a ni, Hun hnuhnungah chuan mi tam zawk hmangaihna a dai ang a, an inmantir tawn ang a, an inhaw tawn ang a ti. A va han dik tak em! Mi hmangaihna dai lai va hmuh tum lo la. Sawnu saw a hmangaihna dai lai ka hmu. Eng emaw rau taka sawnu saw a hmangaihna dai lai ka hmu mawle ti chi ni lo a maw? Khawvel thil thleng i en zel tur, khawvel thil thleng mila Bible hi Pathian thui nunpui tur a nia maw? Hmanni ah chuan mi pakhat zu rui hi Police in a man a, chu Police pa chu a lo rui ve tho si a, chuan chu a man pa zu rui chuanin Police pa chu a report a, ani pawh a rui ve tho, rui chuin nga tinge a duty, rui chuin nga tinge min man tiin chu Police pa chu a hek a ni. Chuan an ham tir ve ve an pahnih chuan an inham tling ve ve ta sia. Police pa khan suspend a, pakhat pa khan man a. Ka rawn sawi tum tak chu Bible in mi tam zawk hmangaihna a dai ang a, an in man tir tawn ang a, an in haw tawn ang a ti. A va han dik em tiraw? Mi tam zawk hmangaihna kan ramah pawh dai. Mi an in kawngkhar a, kan inah chuan rawn lut suh khawngaih takin i rawn luh duh chuan rawn au mai rawh. Mi rawn phone mai rawh te an ti a, kan inthinhrik. Nimahsela keini chu thim ata eng turin Pathianin min ko a, khawvel engin ni e, tlang chhipa khawm chu thu ruk thei ni lo. Miin khawnvar halin bawm chhungah an dah ngai lo, a chhitna tur dik takah an chhi thin a ti. Lalpa fakin awm rawh se. Lalpa fakin awm rawh se. Miin khawnvar halin dawhkan hnuaiah bawm chhungah an dah ngai lo a ti. Eng rawh, mi beidawng te an tam, enna tur a tam lutuk kan ramah hian maw? Lalpa fakin awm rawh se, mi ngaihdan pawisak luat a awm, Lalpa rinna hnai erawh chu a him a tih kha. Chuvang chuan Pathian ring chunga thahnem ngai taka Krista tirhkoh Paula'n thawmhnih Korin bung nga chang 14 ah Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni tih kha. Krista hmangaihna hian min tir lui rawh se. Tu pawhin min hmangaih chuan ka rawn a bawl tur a ni tih kha. Tu pawhin ka rawn a bawl chuan mi zui rawh se a ti bawk. Lalpa fakin awm rawh se. Pathian i hmangaih chuan i zui tur a ni. Lal Isua'n tu pawhin ka rawn a bawl chuan mi zui rawh se a ti. Lal Isua rawn bawltu kan nih chuan kan zui tur a ni. Heti hian a sawi a maw? Mi sengkhawm pui lo chuan a ti darh a ni. Tu pawh ka lam atang lo chu Mizo a ni ti. Isua i sengkhawm pui nge i tih darh sak? Isua lamah i tang nge i do? Tu pawh ka lam atang lo chu Mizo a ni. Mi sengkhawm pui lo chuan mi theh darh sak a ni ti. I sengkhawm pui em ringtui nih chuan Isua rawngbawltu in ti reng chung siin Isua hi a zui lo thei a ni aw. Khawvel eng emaw hi a lo inti ve tlat theih bawk a. Thlarau thilim tel loin khawvel eng a nih theih lo va, amaherawh chu Isua ringtu kan nih chuan Efesi bungkhat chang 13 ah Isua ringtu kan nih chuan thlarau thilim pek vek kan ni a, khawvel eng ina pek vek tawh kan ni a, chutah chuan inang leh kei chu thim ata eng turin Pathianin min ko a ni, min thlang a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Zaninah thuril tak ka sawi lo va, tawngkam thiam takin Pathian thu ka rawn sawi lo va. Tirhkoh Paula chuan Galatia bung hnih chang 20 ah, Krista hnenah khen beng ka awm ta, nimahsela ka nung a ni. Nunga chu keimah ka ni tawh lo va, Krista chu keimah a nung zawk a ni ti. Paula khan rawng a lo bawl lo. Paula kal tlangin thlarau thilim khan rawng a lo bawl zawk a ni. Zanin aine Rapture Zaithanmawi hian thu a rawn sawi lo. Keimah kal tlangin Pathian thlarau thilimin thu a rawn sawi zawk a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Chu chu ni kan nehna tur dik tak chu maw? Lalpa fakin awm rawh se. Lal Davida khan Goliath anga tinge hlauh miah lo kan tih chuan a pa Beram te veng thin a, ka pa Beram te ka veng thin a tih kha. Sakei bak nei te savawm ten ka ran rual zinga mi ka Beram te an lo lak hian an baksamah ka thuai a, ka that thin. An ka atangin ka Beraba, ka Beram te ka chhuhsak thin a ti. Chutiang chiah chuan he serh tan lo mi Filistia mi pawh a ni tur a ni tih kha Lal Saula hnenah Hallelujah Amen Pathian nung sipai te Pathian nung sipai te ti duhdah tu he Corona virus leh Satana leh a tirhkoh bawlhhlawh te hi Hallelujah Lal Isua Krista hmingin i hneh ngam dawn em? I bei ve ngam dawn em vainah hian i bei ve ngam dawn em? Thawnkhat Johana bung nga chang li ah Pathian hrin tawh phawt chuanin khawvel a ngam zel si a. Hei hi a ni khawvel hniang ngamna chu kan rinna hi. Lalpa fakin awm rawh se. Pathian hrin i nih tak zet chuan eng rawh. Setana leh a tirhkoh bawlhhlawh hnathawh. Natna Coronavirus, HIV positive, Hepatitis, Cancer, hemi chungah hian leng ngam rawh, rinna in ke pen ngam rawh, rinna in ding ngam rawh. Hei hi a ni khawvel hnia kan ngamna chu kan rinna khi. Johana lehkha tawn pakhatna bungli changli ah naute u Pathian hnen ata in ni a, chung chu in ngam tawh e. Nangmah nia awma chu khawvela awma ai chuan a ropui zawk avangin a ti alawm. Lalpa fakin awm rawh se. Khawvela awm chu enge? Corona virus te, HIV te, cancer te, Setana leh a tirhkoh bawlhhlawh te mawle. Chung zawng zawng ai chuan nangmah awm thlarau thir chu a ropui zawk a, in ngam tawh e ti alawm. Ngatinge i hlauh? Ngatinge i khurh? Corona hri pakhat vang mai mai in ngatinge in chhungkua in mang an le? Ring tu ring lo ni hi zahthlak. Ring tu depression ni hi in hmeh lo. Lali chuan depression te, anxiety te, panic attack te, corona virus te cross ah a hneh tawh. Cross ah a man a pe tawh. Ringtui nih chuan hlau tur i ni lo. Thawmhni Timothea bungkhat chang sarihah Pathianin hlauhna thlarau min pe lo va, thil tih theihna te, hmangaihna te, rilru fel tak ngaihtuah theihna thlarau min pe a ti. Lalpa fakin awm rawh se. Heti hian a sawi, Hlau reng renga mi a awm chuan hmangaihna a la famkim lo a ni. Hmangaihna famkimin hlauhna a hnawt chhuak thin. Lalpa fakin awm rawh se. A van pawimawh em? Pathian chu hmangaihna a ni. Hallelujah! Zaninah tho leh eng rawh tih kan sawi a, a van pawimawh em? Naktuk khua lo var ang, i enna tur bul a intlan dawn. Khua lo var ang, a tawp nan ka sawi leh ang hei hi. Isuan, Ka ril aṭamin ei tur min pe lo. Saruak a kawmin nangnin sin tur min pe lo va, ka tui a halin nangnin in tur min pe lo va, rilṭam a kawmin ei tur min pe lo tiin Isua chuan I bulah a la sawi ve palh ang e. Chung mite chuan engtik lai nge Lalpa, engtik lai nge Lalpa rilṭamin kan hmuh che? Engtik lai nge saruakin kan hmuh che? Engtik lai nge tan inah kan hmuh che? Engtik lai nge tui halin kan hmuh che? tiin an la sawi ang. Isua chuan tihian ka chhang ang a ti. Heng mite ber chunga in tih hi Heng mite ber chunga in tih loh hi ka chunga ti loin ni tih kha. Chuvang chuan tho la eng rawh. I ring tupuite tan eng chhuak rawh. Nangmahni nangmah hmangaihtute chauh ni lo, nangmah hmangaih ve lotu, inchhungkaw tana thil tha pakhat mah la ti ve lote hnenah pawh khan eng tunin Pathianin a duh che. Nangmahni hmangaihtute chauhin hmangaih hian enge hlawkna in neih? Chhiahkhawntute leh misualte pawn chutiang tho chuan an ti thin a ti. Chuvang chuan khawvel eng kan ni. Mathai bunga chang 14 ah Hre reng ang u kha mi kha. Zaninah kan thusawi te kan za tan Lalpan a tharin mal min sawmsak rawh se.